Zinrovi oasiat vele atlan chengala Zinrovi churun tlan lutin uzea chautaka mu chuan damdoi chu apifata niko shadow chuan ompha ta arun har chwa chuan inalu omring to a winbona chuan athiam lowani thualo shil ngal molmol Zinrovi ro chuan anat na run lang chuak le thut chu makati dewa winwanan soifia tum chuan uzen lo khaple tlat zianguan adam doyalak sak thua soi chuan athin rim khop mai aruma chuan vakal ngala ava beng chuai tiang hian in tin ngei ti thei ka sha chin yango khaini to lowem ni uze hian chung ko hotu ni na hi achu pui ngai lo che sin ma se I duam lot wangin mel mai siamani hi tin ava an kuma kamngai che uze tha chu ka tum ngeya ma se tin at che ka tum ngai lo tin lo in soifia khungai jin sei om ati le chuan eng ma shat lo thuina lo chang le boxi karing lo che ti na kal san taringot ziango chu athin rim kher mai amma a uze dam doi lak sakha eng dam doi nge ti chui tira ma se eng dam doi ber nge ti chu ala she thei bik lo dam doi chak tak ti pak chu an she bik thei lo kuta chuan ju sani chuan pangpara khoi mial miala doctor fanga churon kalin poisa tam tham tak ron dila I duam hle mai tia lo nara tum chuan second master laka chungin ka hum che kha ama chuk wa pan jok do na mi tinawawa ani chuan tun chum che hi ka puyang che ati ta nge nge Zinrovi te chu lian chung koina chuan an insuan luta an mailbox a chuan lekha an dong hal winwana chuan ron keng lutin tura shai ni dan chung changi sha du chuan darlia miron muro tialo ni inthara anin suan luna alrei lo viau ma se an lo shenghal zung zel mai zu sani chuan doctor fanga chu ram hnoi pir ta kal chuan ain mu puita a aduang chu pein engma soi chhuak lo tur chuan atile doctor po chuan a intiam ve mai buka ma se ju sani chuan ati dan ngai te in mithi ti hian thuru kan jep thei ber tin doctor chu athat le mya uze te po ram hnoya chuan an run kal ve a thangani pal hlau chung chuan an kal zel tho doctor ruang chu an va muta nge ya hepa thatu hi kan mi zon ber chu nge yang ma se tu nge niang le tin tu chui tu rawang le viau to tu man a om nan chat lo jin sei chu ju sanin lo sheng renga Zinrovi hi nge mo ni le ziango la hian ma a hian nge mo mu tlat ni tin deu so vela chu ti lai chuan tirka pakhathi ron lutin doctor hena rang ka chaka pek tu chu arun la leta ma se che ka pek kha atel lo tlat zong le ngal wat tur chona ti ngal man chwa hlo wanga athin rim chu jin se chunga a shi thachiam mai doctor khan check chu akora alo aktai hi lo nia uze te jok chuan an mu fu ta hlo mai ina chuan hoin check chu an han en thale chin uze chuan kumsom pasari ka ni lain tura shai ka nia khati hun lai khan jushani nen khan kanin muvak ngai lova ati chuan chu wangani chu rin hel na chang kan shiat mia lo Zinrovi chuan alo ti veya phone chu arun riral rala winwa na lo ni thil shiat nei wangin uze te pani chu winwa na muturin an chuak ngala jusani chuan jin sei chu ti hlum lo tura atia wangin miswal ho po chuan an veng uluk fiawa ma se an soi sakna wang chuan jin sei chu athider ta a miswal pa hlau thong chuan an phorna chu phel ve rungatin ache swal pha ta a jin sei chuan tan chhona rem changa a hmuta hlau mai uze ten wa then chuan wenwana chuna thil shat ang chu alo shil ngal zunga inrin ang nge khan chek jong tur khan an ron let lia chupa chu ziango kan man chuma min lo chhai poi tu khan nge nge ka zuya ma se helai ve la hian ka hlo ta ya chuan zu sani zui tura kan ti po khan helai vel thleng hi zuya ani puna hlo ve tho tin a soi mol mol Zinrovi chuan jin sei chu awa mu thuta aupa chuan an zui ngal ma se an mu mai lo anin sem dar ta a Zinrovi chuan awa mu ta nge ma se hnunga miswal ron kalin jin sei chu an ron vit ta chiam mai a thei top chuan tlan phein jin sei lo le teng chu awa poma jin sei chuan jusani le Japanese ti chia chu a soi thei sham a chat thata a
Zinrovi chuan ti theidang nei to heklo chaphom hom chung chuan jin sei chu apum vong vonga zana po chuan mu hlei theilovin a chop deuh reng mai jin sei hi a chungten ramdanga an shala tlan chuak le in Zinrovi han lo chan hima chute chang chuan cheng dunin anin pote em hi lo ni hetiang thil hlo ma hian lowin hnuklut loila chatur tin Zinrovi chuin thiam theilo uze chuan jin sei tan chuan a chung ko nei chuni nia a chunga engpo thleng don se itana din hi a thlang do na lom tin a hnem ve poka jusani thani jusani ti fikani ma se engma fin fiana kani box si lo ati le chuan ka puizel don che lom tin lungai lo tur chuan ati le a zana chuan sin rawi chu jusani ruma chuan lu tru in thil hal chu a thlak thlenga Zusani lo lu chuan a lu chu heita darkhlanga chuan Zinrovi hmela hmua anui so na sabok si a thin rim chu a au chiam chiama darkhlang te chu vom ke chhuai ama mai ngei po chu a zai tamai ala nui war zui ziango po chu jin sei an tha thu shil vein a that tuwe ro chu tu tian shat lo thuan chila Zinrowi na rin hlel mai chu a hlau chu ti lai chuan Zusani jing tho chuan a hmai hliam a hmu chuan a au ta chiam mai ziango an a au thoma sha chuan a tlan ngal vata aruma va thlen chuan a lo chapar mai doktora ko sak ngal vata a hliam chu thuk deuh hlekin a ser pha mai thei doktor chuan ramdanga enkol mai tur chuan atia Zusani thin rim chuan Zinrovi ti ani rin thu soin ziango ve thung chuan iruma tu man run lut lo baka Zinrovin he tiang chunga tina chan tura nei hleinim alo ti si ni thumlai liam hnu chuan Zusani chuan a hmai ser chu makeup mangin de thup thei sha ma a chia hlo chuan makeup mangin de thup thei hlova a lomam hle mai alo ti chu a hota em mai a hmai chu a sei sak ve ta chuta chang chuan chia hlo nula ho chuan an hlau ta em ani Zinrovi chu Zusani mutur chuan a ron kala mane zana mangche nei wangin in hliam thuk lo hria karon tlo che ni hi atia Zusani chuan lo mel rum lutuk tiang khan min enreng su min enreng wang khan ni mai ser khari pha don chuang lo ati le khera a thin rim chuan ben mai han tuma ma se ku chu lo man sak uzi ai tinat na zong hi alet nin ka twar tir don che ati le Zusani chuan tur tha nai du ni tro ma seom hleinem uze hi ti dam the ni lo tikha na thilai lo thir ringon don nia ati chuan Zinrowi chu a thin rim ta a tu khuma re saklopin tu ya chuan a hnim bora a makeup chu chia 5 ekin a ser chu aron lang le ta kha ini na dik takani kha tin kal sana ziango wa mule chuan a bi thavak peilo ma se ziango chuan thil tam tak ka ti swala a chul chuan wo je po ngai dam ka dir mayang ma se jin sei kha chu ka thani lawania tina in sui fia u siana ngai dam don le don lo chu ka shelo ati ringot Zusani mai hliam hi iti ni em ati le chuan a thuat wangin a mainan hliam alom ati let ve tlat ma se chiango chuan min hwa ni chuan ka chunga chuan mai ro hetiang hian tinge Zusani chungai ti kher ati le a khatiang khan fel hmel debi nom su baka Zusani hi hechang tak takem tina kal sana uze chuan Zinrowi chu chhuapuin eitur de chu le saka ma se Zinrowi chu a hlim thei tlat lo Zusanin tura shai tu che ni tin poma ma se tur thana turum lawatia engtin nge nyang I thilai hik en ringot theilo tina men chawa ti hlau che tum wangin do ta soi mai me nyang baka top kan thlen ma chu beidon lo kan tum kha tina lo hnema Zinrowi chuan in ne mai du thua soi le kanupe ni hun kha khlel hian ka thelo chawin ka hria ma se tun huni chu hun chani lo Zusani hian chapan hawa thopui nge yanga bona lian tham tak po la thleng mai the ani tina shilfia ziango nen kanin hmuwa Zusani ni na hi a shat mel lo chu tiang ani chuan heng zong ati chan hi chung ko hotu ne du wanga ni nge yang alo ti ve boka Mr. Pe ain Zusani chu a to khir zok donin an hria tur thanan du ni chuan
zu sani thil ngai hlut ber an chu sak ve ngai don ani jin ro wi chuan tun chum chu ke man chet kala nge in hena chang hian thil tam tak zira min lo en reng don nia tin ro mana chata ka nei nge niang zu sani po mai ser wange moni achungui lup renga jango chuan ei turte aron ken saka tunlai chu kahliam wang hian ka riru na lutuka midang po ka tinat pha hel bok nen tin shiomati thu chu a shil ve mial miala jango chuan a thei top chuna han hnem ve a jin rovin jin sei kha I thani tura nga ya chu wangin ka chunga chuan ani hi uze la hian chungko ho tu ni na hi chu pui che tum nge yanga ati zaya kapa ka chan to a nang che hi kain nga na nei chuni ni sin tina ko a jango la chuan engma she thiam si lo zu sani chu a ring deuh bur mai jin ro wi chu lian chungko ho to ni ta ka wang chuan lumpui tu in leng an nei nuala zu sani te pahni porun kal ve in re tak damin fatam takin nei kan be se tin thil pe kan ron kenga uzian an thil pek run ken la ka tum chuan a thlau lui da ya uzeya adam rei don lo tian shat wang chuan anil sen deuh ngata jin ro wi po au mai mai tu pek lo aron wak deuh thut anin leng te chuan iraya ni lo mo an lo ti nga sap sapa win wan chu man mo ta ka run lutin chanchin chalo lamani thingpui kan lakna te khan supply in ti top thut mai an soidan chuan kanin dor ton na hian lian chung kwa an ron kalwak ngai lova chuan ni min khan bidang ron kalin aman sang zo kan le thei don wangin kunche kan lo sain pui ni ome hun re lo te chungin engtin nge thingpui thon chwa tur chu kan mu le theyang tin aron mangang lutuk kunchek sain tu thar chu jiango lek lo ni in jin ro wi te sum do na ti poi saka ra be na hun rem cha nga hmana lo tum hi lo ni ti chuan kunchek sain pui tur chuan asom le ta a jin ro wi chuan lekha chu lain anin ngai tua chian hnuwa kunchek chu an sain ta nge nge jin ro wi chuan nep ta kan lan phota chetla ka du wangin jiango kunchek a sain pui mai mai he lo ni amma zungin lian chung kwa in kunchek sain tura mi an tir reng reng tuma an let le ngai lova zu sani a in rol nge ya ring bok wen wan chuan jin sei thatu kha lo man to a jin ro wi ma chuan a ron chhuaya a thin rim chuan vi ngal mai atuma ma se a in sum le changkai hunala nei dona wang chuan an ti hlum le ri lo jiangwo chuan zu sanin japan hawa thopui ti chu a she chhuaka a thin rim kher mai zu sani chuan itan ve ka ti ka ni chungko ho tui ni na hian tuman an thlop lo chia chu wangin thei top kan chwa ve nga ya lum tien alawin sui fia ve mol mol hetianga tiangai lo ka du lo bok tin akong dal lo tur chuan ati tamaka zana chuan jin roi mu hil thei lo chu zu lo ina a rui reu phian uze chuan hadam turin aron tia ma se jin rowi chuan uze ne na an thalak chuenin kalang che hle mai atinian ya uze chu amil no viau le ngal ti buai tu dang nei lo na na chu an hlim tun le phiana atu ka chuan zu sani chuan upa ho chu ko khomin jiango chung ko ho to ni theinan a soi puita anni ho po chuan reman lo ti pui ngala ma sen jin rowi te ron thlengin japan ho ni na an tho tun na fin fiana chu an ron kenga jiango chuan a phana sa viawa ma se zu sani chuan an ta na hlok na turani thulo soi ve chang chang jin rowi chuan an mi shen lai chu aron shwai tel hi lo ni ma se ruam manangin thila kal tlat lo an mi shen lai ber chu a the thuta fin fiana turan nei le si lo ma se jiangoi ro chuan japan ho thopui yanga an ngai wangin chung ko ho to ni theita lo uze chu ruata ni ta zoka ani te chu shi selna chhalova tin an soi sela ma se kadam chato ati wang chuan ho tu ni tur chuan an ruat tlang ta ni jiango chuan uze churon umzuin iza puyom hle mai ka chanvo min chu sak theinan tun hun hi lo ngak char charamo tinarun an khum chiama uze chuan changlim lovin jinrowi kuttakaya an kalsan mak jiango chu thin rim lutuk ju sani laka chona chuan le I thiam lo vekani
karuam manai ti chefekani tin ashuka rekin banga nim petroka thocham leklekin ti dan kong dang ka shalom ati wang chuna thlale uzia tur shai to ni thu chu ashilta a thi ngei tur thu shilin thu neina ane tak tak ma a da chat dan tur chu an ngai to chanta a ziango chu ban thi hnuangin jinrowite na chona vakala chanpui tur chona wangin japan hau ka thurwal pui du lo wangin zusanin min tha tuma tin to taron soya a hiam te chu wan lo tuam sak ngal an bula chuan om ve tari adam deuh hnuwa chuan khwa chu chua sana tuma jinrowi thlanan bu hop chu siam saka mase uze ei tur chu atai ve tlat lo uze chuna ring hlel pha ziangwa chuan ei tur te chu a han tem chin masa a mase hmain zusanin tur ve na tur a pelok ve khelo ni akal ma chuan jinrowi nu le pa te chu chibaya buk le phot chuti lai chuan uze an thesina chak chuak le thut jinrowi po chona ron chak chuak ve le votan ti in an ompur vel chu nan ti hleya uze chuan turin an shai ti she thiamin damdoi ei tir ngal ziango chuna thil hal chu arap hlum ngal sok sok engtin nge ni thei tina boi ngala uzean tinge jinrowi ti nat ati po chuan a phana salutuk ziango chuan zusanina bumti she thiamin man hmo takina ho ngala mase hmu tur reng reng alo omlo uze po chuan ron chui vein tur thana chu aron dila mase zusani bero om si lo a hlau thong lu tuk chu atlan cheta a jinrowi chuan uze lo ho chu lo nga ka kuta chuan thuin an ti ti duna uze chuan a fim khur lo wanga jinrowina tuaranga chuan ngain a in thiam theilo jinrowi chuan thei to pina lo hnem ve thung ziango chuan zuai in le tluk tluk to jinrowi atinat wang chuan a in thiam theilowa mase uze thiam lowa chuan ngai le tlat thung zusani chu chinshiat lovina bo tamaka a thalak te chu khola ya tarin anjong luai luai mai mase mutu reng reng a omlo khola chwa san chuan ring che alowa uzia thi hun ngakin abiru mai mai an ngai jinrowi po tura shaya ni veta ka chuan doctor sang sang an ron kwala mase an na tak sha thei reng reng om bok si lo tur thana an nei the bok si lo jusani ko chhuanan chuan uze chu an thi der tir dangot mai avuina hunan man lai chuan jusani mi le sa te chuan an lo en thlave reng boka uze ya athi ngei nia a sha ta wang chuan jusani chu aronin lan ve ta a chung ko ho tu din mun chu a chu ngal chat bok athil ti theizia le an sum do na in ma son don tur zia te a soi kwal tu a ama chu chabere nen chia jinrowi chu ron kal vein chung ko ho tu tan jusani chu apom theilo uzia turina shaya zapan hawa thopui boka hotu ni turini tlingtok lo ati ve tlata tur than tur chu dil ngal bok apek du tlat lo wang chuan chemte chuan hatin taran mai uze hi ala thereng reng lawania tin wenwan chu uze shwai turin hatia ruma chuan an valut ngal mase ziango chuan silaya lo kapin uze chu alo rubo ve thunga ziango chu uze huat naina khata a thorim na zongjong a chan tur chu angai ngam thlot lo jinrobila chu a chil bur mai boxi uze chu tha tak tak mai chu du to jinrowi turwanga thi huna arwala thi ve mai te chu duwa an thlanan ming da dan tur te po ajak sa diam to masi jinrowi chuan anom na chu ron zong chuakin uze chu ron chana chhuwa mai an tum chuan ziango chuna ron dang le uzia ka tum lai chuan jusani zo kin ziango ke ya chuna ron ka pa a shwai chhuwa tir ngal uze chuan jinrowi hi chhuala ti chuan ho tu ni na ka kya nang che chumi pialama pe chung ko ro zong zong da khom na cha pi ka pe yang che tina thlema jusani po chuan remati ve mai ina chuan hoin a indi thu ngal em ema jinrowi te pani chu an phwar dun ran mai ma se jinrowi chuan a thi ora chuan blade lo daru reng he lo ni
tal chua dan kong an nei le ta hlau wenwa na po alo la thibik lo uze te poitur chuan arun kal ve le a zu sani chuan ho tu ni na lom na party a puat saya mi chal lang tak tak te chu som khom cheu mai ami le sa te chu silai nen in ring ring in a om tir sa vek boka ti chuan party na hmuna chuan mi pui ho chu silain anin tin ta chhap mai su shani chuan Japanese general in thopui che dua itan po chavia wang tin anron thlenjap thu chu soya pakhatin lo hnial ve tek teka aka phum ngal ringot mai ma se uze te chuan police ron shwain zu sani te chu anron hwal chapa uze chuan heng zong zong he zu sani ti ve kanya pe chung koin engma inrol na kan nei lo tin commander ne na chuan a in choi fi a anjinga zu sani thopui Japanese lo om ve reng po chuan heng hi zu sani ti ve kani hi keini lam chuan in phelma kan du lo in rem taka om kan du ni tin zu sani chu lo phatsan le si commander chuan zu sani chu Japanese a thopui wangle mi a tha wang chuan an ina kal hnanin boina an chin fel zo nuwa shimna petur chuan atia zu sani chuan tlomai ala tum bik lo uze te chu tur thanan du ni chuan arumakal tur chuan a kova dukana chuan no pahni da in pakhata chuan tur a oma a info jok chu an thinga langa ma se dam jok chuan tur thana chu an nei thei don ani uze chuan na wa chuan tur a pol ve ve ti chu a shesa a in du lo ma se zu sani chuan ruma chuan thil lo halin uze te pahni chu an chaw der mai tur thana injiana chu a hala room hal tum chuan pati chu a the phebok ma se uze chuan lo dong man hlova zu sani chuan jinrowi chu fi hluma tuma ma se ziangowa arun indo man hlo jinrowi nun channan ziango chuan nun chan ta ni wenwa na chuan police chu run try vele in uze chuan in peto mai tur chuan hantia kachunga ro rel tur hian dik nai nei lo tin zu sani chuan ama le ma in ti hlum chu thang ta zoka zu sani bera thita ka chuan tur thana an nei le ta lo ma se wenwa na chuan arun mu hlawa an pani chuan tur thana chu an ei ta ngal har sana tam takan pal tang hnuwa an pani chuan hlimna an tung ve chanta a ni tin main an nun chu hlimne na khata uze chuan jinrowi chu nupuya tan chuan a som ve ta nge nge jinrowi po a hlim kher mai ma se zungpuna bun tir don chuan kani nei ni ya min bun tir jok don nia alo te ya ti chuan in nei ni tur chu lo thlenga mo nei tu ber chu aron tlai le tlat mai rei takan nga nuwa chuan aron thleng ve sha ma zungbun chu a han bun tir dona ma se thi sen chu a khu chuak le ta thut mai tur thana an nei chum khan pakhat chawa om wangin uze khan alo ei ve reng reng lo hi lo ni jinrowi chuan anin nei ni tura chuan a pasal thi tur chu ko in a chop hom hom mai kar khatlaya liam hnu pon jinrowi chu alung le na chon la lwa hne hle a dokana uzian lekha hnu chhia chu mule lekha chuan he thil hi ilaka zep ka dulo ma se kata na khwanu ro thi ka dan the ni si lova thi hi kalau ngai reng reng lo ma se nang ka tuna chang che khan chan che ka hlawa damchak na in ka khatbok nang hi kata na mal somna hi ni sin ikyanga kom thei don lova ma se ka tel lo pon chhataki ni lom thei don ti ka sia idam chani ti ka sia theinan manglama tal kanin tun le thei ka be se tin thana thu cha alo zia ka kumtam takaliam le hnu chuan jinrowi po alo upato hle a uze ne na an thalak chu lungleng takina thlir vong vong mai a hmangai chuan thi san ma se a thinlunga ero anung reng thungani a top ta